Helai kan hmuhna laiah khian thlam a awm a chu chu an thiat a kawng thlang lamah hian. Ni 27 khan Assam police ho in an tih chhiat sak a chuanin hei kuhva te pawh an phawi a kuhva te an chhawk a hei kuhva te pawh hi an phawi sak a umm tilai hi thlam awmna lai kha ania Assam police ho in an thiah sak vek a ni. Vawiin hi June ni 30 2021 a ni a. Kan awmna hmun hi Vairengte Kolsip District Vairengtena tui kan tlan thin kan lakna Peichhi tui pump hnar lampang Dawlchhawra Balichuri te nena kan inrina ramri ih lai bawr vel kha a ni a tuna kan hmuh lai mek tak saw Mizoram chhung a ni a ih Dampua huan ih Chhandama huan ah lu ah tunah sawn vai sipai an inkulh a chutlaiah sawn civil mi pawh an tam em em a ni tichuanin heti lai eh a thlang fai laiah hian hetlai hianin ih ih kan thalai te kan mizo thalai te ah thenkhat te chu an awm a tih ngaihna vak a awm si lo va ah saw ti lai a thlang fai lai sawn kan thalai thenkhat chu an awm a chuan kan thalai thenkhat pawh an kal ve reng a ni. Tichuan khi mi khi ti lai thing leh thing inkar a zum veu ah khianin vai ho in buk an khuar leh bawk a tichuanin khi ti lampang tlang lampang ah pawh khian vai sipai chu an ri deuh nak nak a khing lai vel zawng zawng ah pawh khian an chuan vek tawh ni awm tak a ni a chuvang chuanin ih vai ho hianin kan ram hi ih an rawn chuan duai duai mai si a. Ih, engtin emaw hma chu kan lak a ngai ni. Anni chu an sipai mai ni lo, an civil mite thlengin tisawn ih an rawn luah chinah an rawn awm nghet a tisawn ih an rawn veng a, an rawn awmpui ve reng a. Ih, keini pawh kan awm ve tho va chu tih vak ngaihna kan hre bik rih si lo a. Tun dinhmunah chuan kan DC leh Cachar DC te inbiakna thu ngai kan nghak a. An inbiak tur thu te, Chief Secretary level a an inbiak tur thu te kan hria a, chung te chu kan han ngaichang a, amaherawhchu tisawn rilru chu a na ih ram chin kan ram chin an rawn chuan thla a, an rawn thut a, an rawn chuan bel chu a ni deuh der tawh a, ih engtin emaw a hma kan lak hi chu a ngai a ni, ih kan than harh hi chu a tul a ni.